Emir Musa chuan sakur chung chuang kut chu an chu la chu vele chuan kol pheng mai in sakur chung chuang chu a in her soka an kal lo na lam chu a hoi ta a ti chuan a hoi lam chu panin an kala kong bel tak hi an va mu a chhun zan zomin an kala thui tak an thlenga chuta lungdum sang tak thukpui khu chhuahna dawt ang tak an va mu a chu dawtah chuan mi pakhat hi a zak thleng rokin a lo pila chumi chuan thla lian pui pui pahnih leh ban pali a nei a a ban king hnih chu mihring ban ang a ni a pahnih dang chu sakei bak nei kut ang mai a ni a a tin te pawh sakei bak nei tin ang a ni a mahse a tin chu thir a ni a amah chu a hangin a sang em a a sam chu sakawr mai ang a ni a a mit meng chu lung alh thei vam ang hum mai a ni a a hmaiah chuan a tung zawngin a mit chu a awm ru mai bawk a chu bakah chuan a chalah a mit pathumna a awm a chutah chuan meisi a lo chhuak a ring takin he ngaisakna hmun hriawm taka tawpna ni thlenga min dah tu lalpa chu ropui rawh se a ti a chu pa anan hmuh chuan hlavin tlanchhiat an tum a mahse Emir Musa chuan va hnaih ula a chanchin va zawt teh reng u a chanchin a lo hril duh mai thei cheu sin a ti a putar chuan Emir ala chuan hual him che rawh se ke chuan ka hlau a ti a mahse Emir chuan hlau suh a awm dan tang sawn nang emaw midang emaw pawh han tin a thei tur ani lo ve a ti a ti chuan Abd al-Samad chu lungding kiangah chuan a va kal a chuta awm hnenah chuan thianpa tungei hming nia eng ti mi ngei ni eng ti tia hetia lo awm ta mai ngei nih le tin a zawt a ani chuan million chhungkua mi Ifrit ka ni a ka hming chu Dahish ani ka pa chu Al-Amash ani a he hmunah hian engkim ti thei chuan min tan tira a lungawi hun a thlen hma lo chu heti hian ka awm reng dawn ani amah zah ngai thei leh thil ti thei chauh lo chu min chhuah thei tu an awm si lo a ti a Musa chuan engwanga hetah hian hetia hriawm tawk nge ani a han zawt te a ti a putar chuan a zawt a chu Ifrit chuan ka chanchin hi mak tak mai ni hetiang hi ani a Iblis safa te zinga pakhat hian milem biak chi darthlalang sen tha deuh mai a siam ani a chumi vengtu chu ka ni a ka hna chu tuifin riat lalte lal fapa chak leh thil ti thei jan pasal tha makta duai chunga ro rel tu rong bol leh amamaw hun a pianga a tir a kauh turan ka ni a pasal tharual ho zong chu ka thuhnuai awm an ni a an vai chuan Davida fapa lal Solomon laka an hel vek boka ke chu milem biak na hmunah chuan kalut fova chuta tang chuan ro karel thina lalpa fanu pawh chuan milem biak chu angai na hle a taimat takin a be thina amah chu hmeichhia zonga hmeichhe hmel tha duh awm leh chet zei leh hmel thatna kawngah chuan duh thu sam hi ani mai a a hmel that zia chu lal Solomon an lo hril a ani chuan nulapa hnenah chuan i fanu kha kanupui atan min ron pel a i darthlalang milem biak thin kha ti chial a pathian pakhat chauh a awm a a zawl nei chu Solomon ani ti in nem nghet bawk la i leiba chu kan leiba ani anga i hnena pek tur chu kan hnena pek tur ani ang mahse chutia i ti duh lo ani chuan i thlan i panna kawnga i hak tur kawr thlang nga lang che dan rual lo khawpa tam sipei rual nen ka lo thawk anga leichung zong dapa lo thokin niminang maya kan chan tirang che itan inchhir leh sawt tawh lovang a ti a chu thu a lo hriat chuan lalpa chu a hel zual sova opa te hnenah chuan hei hi engtin ngei Davida fapa Solomon chuan ka fanu nei atuma ka milem biak ban sana arin na kong zo ve turin min ron ti ani hi a ti a an ni chuan all a ro pui Solomon chuan eng tia chu tia ti mai nge ni he tuifin riat zau tak hual vel chhunga i awm pawh hi
ron pan thei ta te reng che sela eng tin ma ti thei lawang che Madrid tele jan te zong songin ando puyang chia i biak lai milem hi nangma chan suak tur chein i di langa ani chuan a tran puyang chia i hne mayang tuna po hian hemi chungchanga hian ron la a tha ang i milem biakin beiro ati chuan i beyanga beisu ati le i beilo mayang an tia ti chuan lalpa chu amilem biak hnen lama chuan akala in thawina te hlana chumi hnu chuan amilem biak chu rona keila chu engma hremang hleilovin milem chunga chuan kaluta ka hlau lo thu ka va soita a Solomon chu ka pot dar vek mayang ti tein ka soyani lalin ka chana o ka hriat chuan zol nei do tur chuan a thinlung a pu cha indo a thlang ta a Solomon thu ron keng tu tir chhia chu a vo hrepa Solomon hnena soiturin hetiang hian thu a cha a iril ruwa thu soitu hian thu thalo a hril che ni hi min ron vo pek animo indo turin in pu cha mai ro min ron pan lo chuan keimain ka ron pan don che ani atia ti chuan tir chhia chu Solomon hnen lama akir le a thilom dan chu awa hrila Solomon chu a thin rim ema sipei rual te jan tele sawa le bokwak chi te a khoma a khon bol aldimiriat jan lal chu Madrid te ko khom turin atira ani chuan hun rang ranga tangin Madrid makta duai hlir sang khat a khoma chu baka a khon bol Asaf bin Barkhia chuan sipei rual makta duai khat ai tam a khom boka chung zong chu ral thuamin anin thuama chung chu zampher chunga chuan puin boruak a thlo puya hnuai lama ramsa ho an kala chung lama savachi an thlok boka lalpa omna thliar kar chu an va thlenga leilung an valua khat tammaya ti chuan zol nei Solomon chu a sipei rual te nen chuan thliar kara an lo thlenga kan lalpa hnena chuan hei ka lo thlenge ka hnena ronin tuklu lova karin na ang ipom du lova i fanu chu kanupuya tan min pedon lova i melem pathian chu i chu chhedon lo ani chuan inun na veng thamai ro ma se pathian pakhat chau a oma ala tir ko chu Solomon ani iti chuan ka ngai damang chia in rem takin kan omang chuti ti lo ni ngat chuan he thliar kara hian engma in a phen zo don lo che ani ala chuan thli te po ka thu oi turin thu a pe a ka zam phera hian chuangin i hnen ka lo thlenganga midang tan inzirna tur hman ruak mangang che atia ma se lalpa chuan aduang chu ka ti don lo ama be turin ka lo thok chuak don ti in mi atira Solomon an chu thu lo hria chuan a thu hnuai om jin makta duai lai chu a ko khoma chu baka chuan thliarka le tlang chi patangin Madrid tele ram huai te a ko khoma adin tlar tira an hnena ral thuam a sema chuta zol nei chuan a sipei te chu indo turin a hruai chuaka an ding le veya ramsa te chu anom ve boka chu chau ni lovin sawa te chu anin bei huna chuan melma te mit te an hmui hmanga ker suak tur le an thla tia an hmai za boi turin a tir boka an ni chuan ala le a zol nei thua piang kan zawmang an tia chawi hnu chuan Solomon chu lal thut thleng alabaster thinga siam lunglu le rangkachaka chei mawi chunga chuan a thua khon bol Asaf bin Barkhia le laldang te chu ading lama ada a veilama khon bol Aldimitriat le Jean lalte ada a ramsa le rul chi te chu hnunglam ada boka ama chem thlok tur chuan thli hnena thu a pe a chutiang chuan minron be a ni hni chung kanin dewa ani thum ni chuan kan chunga van duaina lo thlenga ala chungnung berro rel na chu kan chunga atlata a chuta ava bei masa tu zinga chuan keile ka sipei te kan tila ka thian te hnena chuan inom na hmuna khan lo omula kawa chuak anga Aldimitri ta chu in malbeya kawa chawange katia ngai te in bei tur chuan tlang lian pui ang mei hian alo thoka mei aron chhuah zuai zuaya akhu a in her chua ta arsi thlokin min ron denga kei chu kalau chesona min thela chuta kein mei alin kawa deng ve thunga ma se alo chuchimita ring takin a awa a auri chu a ring khopa ka chunga van pui a chim tai mo ka ti hiala
a ori chuan tlang te pawh a sawi nghing hlok bawk a chutah a sipei te chu bawh turin thu a pe a min rawn bua ke ni pawh in kan bawh ve bawk a a ri khian kan ri rup mai a meikhu te a ding ngut a thinlung pawh a zam duh kher mai boruakah sava leh jean thlawk chitin ten an bei a ramsa leh leia kal chi jean ten leiah an bei a ke pawh chu al dimitriat nen chuan kan in bei a ka chau em a ani pawh a chau ve bawk a a tawpah zawng ka chau lutuk chuan tlan chhiat ka tuma ka thian te pawh chuan tlan chhiat an tuma ka sakawr ka pawh ther chauh tih chuan Solomon a chuan sawmi sual saw man ro u mi tlak tlai lo pa saw a rawn ti a chutah meuh zawng pa leh pa jean leh jean kan in bei a zawl nei sipei te chuan min rawn bua an ding leh veah ramsa leh sakei bak nein an rawn khuap a kan sakawr te an sa in kan mi te an that a chung lamah sava an tanga kan mitmu te kher chhuakin an thla in kan hmai te min zap a rulin min lo chuk ve chen bawk a a tawpah chuan kan mi te chu thlawh lai thing tu luang ang mai in an tlu kakwalh tanu mai a kan lalpa chu a tlawm ta in Solomon a thu hnuaiah kan awm ta a ke erawh chu al dimitriat a lak atang chuan ka tlan chhi a thlathum chhung min zui a a tawpah ka hah rimtawng lutuk chu ka tlu a min phak a min man ta a a hnenah chuan nangmah chawi sanga min hneh tirtu chahmingin min zual a Solomon a hmah min hruai rawh ka ti a tichuan Solomon a hmah chuan min hruai a ani chuan dim lo baksakin min lo enkawl a he ban hi a phun tir a a chhunga thir kawrawng hetah hian hei min thlung bet a a hmingnem na zung bunin min char hnan tlat a nih hi hei bakah hian min veng turin van tirkauh lianpui a ruat a heti hian ro rel na ni lo thlen hma lo chu ka awm dawn a nih hi a ti a chutia jean lungin tangin a chan chin a sawi zawh chuan a ngai thlatu te chuan mak an ti em a Emir Musa chuan pathian chu pakhat chauh a awm Solomon a ram chu a ro pui tak zet ani a ti a chutah Shaikh ab al Samad a chuan Jini hnenah chuan engemaw han zawh che ka duh a khawngei takin min chhangang che a ti a ani chuan i duh min zawt rawh a ti a putar chuan heng lai velah hian Solomon a hun lai atanga dar bur chhunga an khung ifrit an awm a ti a ani chuan awm chutiang chu al karkar tuipuiah an awm chulai hmunah chuan nova thlah te an chenga an ram chu khawmualin a zawm ve lo wangin adama thlah dang tu mai in an polh lo a ti a ab al Samad a chuan ani leh khawnge dar khawpui panna kawng a awm a Solomon a hmun hlui te hi khawnge a awm a heta tang hian engtia hla nge tihna zawt a ifrit chuan a hla tawh lo tiin a kalkawng te chu a hril a ani chu an kal sana hmalam panin an kal leh ta zel a hlat takah hian thim mup leh mei in hmaton hi an hmu a Emir Musa chuan putar hnenah chuan sawta thim mup leh mei alh pahnih awm saw enge ni tihna zawt a putar chuan Emir hlim takin awm rawh saw dar khawpui ro thuh ruk bua in a inziah dan chu ani saw a khawpui bang saw lungdum ani a inchhawng sang pahnih Andalusian dar a siam a awm a chung te chu ral khat atang chuan mei alh angin a lang a chu wang chu a lawm dar khawpui an tih a ti a an kal zela khawpui pawh chu an hnaih ta hle a a bul atanga han en chuan a hung na bang san awang chuan tlang lianpui a lua han luh theihna rual lo hi a ang bera a khawpui chhunga in te chu a mawi em thunga an sa chuan na atang chuan an chhuka a luhna an han zawng thin a mahse khawpui chhung luhna hmun sawmhnih panga chu a pawn lam atang chuan pakhat mah an hmu zo lova chutah Emir chuan khai hotupa hei a luhna kawngka reng reng ka hmu zo hauh lo mai a ti a putar chuan Emir ka ro thuh ruk bua a inziah dan chuan kawngka sawmhnih leh panga a nei a mahse engamah chu khawpui pawn lam atanga hawn theih ani lo a ti a Musa chuan ani le chu khawpui en tur chuan engti nge kan tiang a ti a
khonbol talip bin sal chuan heta hian ni thum om ila pathianin remati chuan a chhunga kan lut mayang atia musa chuan a hote zinga pakhat hnena chuan ka sangong sei chunga chuangin khopui hi hankal hela helai bang aya hniam hi kan hmu mai thesin chutiang alo om chuan chuta chuan kan lol liam meidon nia atia chutiang chuan eitur le intur apaya ni hnih chhung khopui chu a hel kuala ma se a hniam lai deuh emaw hanlu theina tur emaw a hmulawa ani thum ni chuan a thian te hnen alo thleng le a emir musa hnena chuan emir alu theina olsam ber tur lai chu i chhukna zon kha ani atia musa chuan talib le ab al samata a hruaya khopui lan theina tur tlang sang lai a hruaya tlang chi panhan thlen chuan an hnuai lama chuan khopui mawi em mai atluka mawi om lo chen na in te chu sang tak taka tolia lua lal in te le buk te kai kul te ropui taka om an zu hmua lui te aluangin pangpar te apara thei te po ara hle boka alu ngai na om lo khopui a chhunga mihring tong thom le hlim nui ri reng hriat tur om lo na hmun ani an fuk na hmuna chimbuk te an hrama sawa ten thloka chauak te an hrama tun hma a chu hmuna cheng thin te ngai ni awm takin an langa emir chuan ding chungin thil om dan chu a thira chu hmun kho har thlak zia te chu ngai tua hun le kumten ati danglam ve ngai lo chu fakinom sila heng zong baka thil dang po siam tu chu fakinom ro se atia an hoi kual le dewa pia dewa seilung var phek pasari om hi ava hmua ava pan nei chuan engemaw aloin ziaka putar chu chiar turin atia ani chu alo kal hnaya hrethiam te ta na film khurna tur thil a in ziak ani ti a hmua seilung var phek hmasa pera chuan hmanlai grik horop hian nang adama thla i hma thilom hi iwangai sak lo em ikum le i hun te hian a hruai peng che ni hi ino ken lai kha thina tuin a khata reilo te a ikhiat zo meidon ti hrelo em ni i thlana i lu hmain i chan tur ngai tu ta che heng optulal te le ramdang optulal te ala chi hlo te optu te kha an si pe ho te nen khan khoya nge nom zo tak hlimna le lomna ti chetu le khotlang chok buai tu chu alo chuka an ni chu an lalin ro pui tak takata lasonin an ma ni phum bo na tur thlan ko har lama aron tir liam ta ni hi tin alo in ziaka chu baka po hlachang alo in tar langa mihring te kum hlun lo zia le rosum che kholin omzia anei lo thu te alo in ziak boka chung thu te emirin a hriat chuan amit tui alo luang zoi zoya ala mingin he khovel lakata inthiar filim hi a fin thlak perani hi atia kolom le kapuan alama seilung var pheka thilin ziak chu ala chhonga seilung var phek ni na chu awa hnai le a achunga chuan he thu hi alo in ziak le a nang adama thla engthilin nge tuan le mang rong bol na lakata kai peng cha thi na leiba hi tlak lo thei tura in ngai tir che he khovel hi mi khol naram tu ma ancham hlen lo tur ani ti khelavem ni enga tinge he khovel hi ilung khama i thlak hlel ni khoya nge tun ma zonga he leilung lu tu mi hring te khanom tak khonge irak mi te ispahan lu tu te le khorasan ram lu tu te kha thi na manga ko tu chuan akova anni chuan an changa china tlang au chuan akova heta hi ka ome ti in an changa ni kha an kul le anin ro pui sak te chuan ahum zo lo an che khol sa le an kol thil te chuan ahum zo lo ni kha chumi hnuaiah chuan in ro pui le kul ro pui ber poin thi na lakata tu ma ahum zo lo zia chu hla in a in ziak le boka emir musa chuan tap chungin ala mingin kan chan hi alung chia thlak te zong ani hi atia chu thuin ziak chu ala chhong le a seilung var phek thumna chu apan le a achunga chuan hetiang hian aloin ziaka o nang adama thla he khovel thil te hi ngai na in ilalpa du dan te chu imau sama idam chung ni te chu aral zela ingai nat zong te chu akiam zelani
ilalpa tok turin in peila I hun ruat tong turin in puwa charo chumi hnuaiah chuan khin lalte sin te jan le khbas ram mi te boral zo dan te a inziak boka musa chu a tapa seilung var phek palina lam a pan le a achunga chuan hetiang hi alo inziak le a nang adama thla iat na hi engchen nge lalpa chuan atot thei don I thi ve don lo ti hi tunge hril che chhun ni le zan hun I man te I dar kar man mek te hian bum che su sela thi na chuan a ngak rang che ni ti thuwa chiang la thi na chuan a chhuna zanin I chunga thla za reng ani chu wangin in ring rengin omro ka chanang tho kha I chan tur ani e I hlim le lom na ni te chu ara me ko zel ani ka thu oila lalte lal chunga irin na ngat la khawela hian himna omlo maimum ril ang chapa der thong ani e chumi hnuaiah chuan lalte zong song le mi che thok rim te zong po an thi vek zia a in ziak boka chungnung bera chau chu lal ani ti a in ziaka chu thu chu emira chuan ala chhong le a chuta seilung var phek panga na lam apan le a chuta chuan hetiang hian alo in ziak ve thunga nang adama thla engin nge nangma siam tu chele omlo ta din tu chelaka ta kai peng che itet laya enkol tu chele ilen nuwa chom tu che lagata khodang hoi tir che ani chuan du saknei na vur che a that nei na thuam che chuti chung chuan lom na chang I hre chuang lova eng tika emo chuan khatual ai kha mailing ai sa in ala mu kang che chu hmuna I kal lo na tur chu ngai tu ro khai hrem hun mei chu tunge timit tuang I boral lo nan I ma kal to de chan ngai tuang che atia chumi hnuaiah chuan la chang in ziak boka emir chuan chung thil te chu mak ati hlea a ziak chhonga chumi zo chuan seilung var phek paruk na lam chu apan le a chuta chuan hetiang hian alo in ziaka nang adama thla kumkhua a himna tur a om lova thi na chuan ala nang chi ngei don che ni ti hriala khonge inu le pa iu nau te le I thian le I mi ngai te kha anom tak an vain thana liamin ropui berle ngaidam tu lam an pana an ea an in thin te kha eng ma lo ani zota an thorim ra te chu an thi tur thu ti chiang tu mai ani chu wangin I thi ma hian in en chiang te ti na lo in ziaka a hnuaiah chuan hla chang in ziak le boka chu po chu emir musa chuan a ziak chhong le a Patian pakhat chaw a awm heng mi te hi mi tha tak zawng an ni e atia chumi zo chuan seilung var phek pasarih na lam apan le a chuta chuan a thil siam zong song ta na thi na ruat tu thi ve theilo minung hnenah chuan ropui na awm ro se o nang adama thla I hlim nai ni le lawm lai ni te chuan bum che su sela inui hun te chuan I ko kia thi na thu reng chu a chem kiang lo ti hriang che thi na lo thlen hun atan chuan in buat sei ta che ka chanang bok kha I chan tur ani a I hlim na le lawm na chu ral le zel tur ani ka thu hi ngai thla irin na chu lalte lal chunga ngat ro he khovel hi zong maimom rilang maya der thong ania a chunga om zong chu thi tur vekan ni khonge amit khopui ro pui din tu tele farakin din tu te khan om ta kulrin om tak tak chunga om thin te kha khonge nom zo ta munral muanga cheng thin te chu an chak na zong song nen thlan an liam zo ta thi na chuan amana an ma niang bok chuan thi na chuan min man ve ngei don ani chungnung bera om ala chawlo chu tu ma andam khusuak don love tin alo in ziak a emir musa chuan trak chungin chung thu zong chu aziak chhonga chumi zo chuan tlang atang chuan an choka sipei rual te chu azufin le a chumi hnu chuan khopui chunga lu dan chu an ngai tua chuta khonbol talip bin salt le sipei ho te chuan he khopui chunga hian engtin nge kan lu theiang kan lu thei hlau chuan rinom na ho tu pa du sak te po kan hlo mial mai thei sin atia talip a chuan ala chuan emira van nei na hi ti sei ro se leilon siamila banga hian do in lon liamila
a kawngkhar hi chhung lama tangin kan hawng thei ang a ti a emir chuan chu ke puin kalo ngei tu ve mek a thurawn tha tak ani a ti a tichuan thil siam thiam mi le thir chherte a kova thing leilawn thir a cher khawng siam turin a ti a tichuan leilawn siam chuan mi tam takin thla chhung zet an thawk a an zawh hnu chuan bangah chuan an tunga bang chung lam chu a han thleng phahial a a hma te a lo in dawh sa ni awm rengin a lang a emir chuan alah chuan malsawm cheurawh se in hna hi a nalh mai a bang san zawng te pawh lo teh sa thlep ang hial in ni a ti a a hote hnenah chuan tunge han lawn anga kawngkhar hawn dan tur rawn ngaih tu dawn le a ti a an zinga pakhat chuan emir keimah ka han lawn anga kawngkhar chu ka rawn hawng ange a ti a musa chuan alah malsawmna chuan zui zel cherawh se a ti a tichuan chumi chu leilawnah chuan a lawn a a chhip a han thlen chuan a ding a khawpui lam chu thlirin a kut a beng a a rawl tawpin alah hmingin in chhela ve a ti vak a khawpui chhung lamah chuan a zuang thla ta a musa chuan khai aw a thi mewang a ti a mi pakhat chuan emir khapa kha mi a ani chiang mai a at a chhuak a zuang thla nih kha keimah ka han lawn anga kawngkhar chu ala rem tih na in ka rawn hawng nge a ti a emir a chuan han lawn ta che ala chuan a awm pui ang che i thian pa anga i ngaih tuahna a buai ve mai lo nan in vem fim khurang che a ti a chu pa chu a han lawn chhuak a a chhip a thlen ve le chuan a nuia in ti tha e a ti a a kut a beng a khawpui lamah chuan a zuang thla a thi ta nghal a emir in chu thil a hmuh chuan a fing deuh pawh khati kha an nih chuan mi a phei chu eng tin tak awm ang maw hetiang zela kan khusak chuan kan thil tumah kan hlawh chham ngei dawn a rinom ho ho topa thumin pek kan ti hlawh tling dawn mi lo kal zel turin in puah chah ro u he khawpui hi kan buaipui a ṭulna pawh awm lo ve a ti a mahse pakhat hian an ni ai chuan midang te chu an rilru pawh nghet deuh mai the sin a rawn ti a tichuan bangah chuan midang an lawn leh ta a chumi hnuah a palin a lawn a pangana pawh lawn le a an vai chuan ring takin an awa an tla thla zel a chutiang chuan dawr zawn khat zet an riral ta mai a chutah zawng Shaikh Ab al Samad chu a lo pen chhuak a a rilru a ti phau kho e he hna hi ka chungah a tla ta ani e hriat nei tlem le hriat nei tam zawng an dang lam ani che kang a ti a emir chuan chu zawng ka phal lo ka chho tir dawn lo che i tlak hlum veih chuan min kai hruai tu beri awm lo wanga a ngaihna hrelvin kan awm vek mai ang a ti a mahse ani chuan keima kut hmang tho hian kan tum chu kan la hlen the lawm chungnung bera duh dan ani phot chuan a ti a tichuan leilawn a lawn ve chu an phala ani chu a thowa ala za ngai thei le khawngei thei hmingin tichungin leilawnah chuan a lawn a lalpa hming lamin hum himna thu chang a cham reng bawk a a chhip a han thlen chuan a kut a beng a hnuai lam chu a melh ta reng mai a bang pawna a kalpui ho te chuan Shaikh Ab al Samad lalpa hmin zuang thla su an lo ti a a zuan thlak veih chuan kan thi vek ani mai an ti sap sap bawk a chutah nui salo hian a nui chiam a chutah chuan rei taka thua ala engkim ti the hming lamin hum himna thu chang a chama chumi zawh chuan lo thovin emir hlau su i chungah thil tha lo engmah a lo thleng lawang ala chuan setana thlemna atangin min chan chhuak e a ti a emir musa chuan engei hmuh le tina zawta Ab al Samad chuan nula sawm van chung nula ang mai a hmel tha ka hmu a an kutin zeizirin min ko a ti a awm zel tur